thil thleng dang dai te ziak tu som ki ma chong thu ka pate a ka ti hi keima pate a tak tak ni lovin min hril chhong tu in a soidan angin ka ron soi chhong vele mai ani ka pate a khan adam lain a thil hriat le ton mak tak tak te min hril nual maya khang hun lai kha chuan ngai nom ti taka han ngai thak liam mai lo chu chin chia na chang ka hrelo a soi zong zong te kha hre chuak zo vek to lo ma ila tle ma zong kala hriat ve chun te ka pate an min hril dan angin ka ron soi vele don ani mi thi tur chal chang mak kan chung te hnai tak an ni mai ba ka in then om kan ni a ke phei chu tuk zana kalu chuana ber ani nge nge an pa ber hi khum betin adam lova atira chuan adam vele mai be sein tu vak ma in an ngai poi mo viu lem lo a chan po ani hi chu amma po a dam lo na engemo lo nei to thin ania reilo te nuwa adam vele mai thin wang te po ani ang dam lo hi ka pai na min hril dan chuan ran nung chunga ngil nei lo tak ani thina lai king te hi amana cross lem te siamin akil bet thina ar atal don reng reng te chuan tal thata talve mai lovin an ke a aphuara bol petin an thi ma chu apet chot chot thin ani ome chuk chu ngat phe hi chu a ho zualin sirin sian a chiu puar lu a chuale mai thin ani dam that reng reng nei lovin ani telin a zual tel tel maya wayemme te hialin an tai war pui tran to a adai rei to lo mayang a ti hial tur khopa a zual po in ala chat thlamai bik chuang lova a chung te tan po thenom khoveng te chunga a in thlashun om letling zok hialani zan kha chu a zual deuh an ti awangin zan tira tangin dam lo len pui tu te po an thanem hle a hemi zan po hian a chat thlamai done mo an ti lain zan lai pel thleng chuan ala chat thlamai bik lova ama men pui tu te ho po chuan ala chat thlamai don lova hria in mani in lampanin an ho zo le ta an chung te then khat le afa te ti mai lo chu men pui tu po an om tameu lo an thoma re thuap ta ka chuan ka pa in men pui ve turin min ti a phur lo tak le mut la chuak em chungin ama men pui ve tur chuan ka kala amut na khumbula chuan ka thu ve takar mai jinglam khowar ma deuh chuan kandam lo men pui chu a khuma atal tawak vak maya amit po asen veka tal vak vak chung chuan a aw ru boka an khum pha dap te chu atal dat deuh veka afa te chuan alua puan hu in an depa keipo in atal na salutuk chu a ke a kalo vuan ve boka chutia kan boi som lai tak chuan min chan ru tia aw ru chungin a thu ta hluai mai avon nge thei po ani to lo khuma chuan a ke a mailing rap ang mai hian a ke chu ati chele vak vak thina amit po na ati lutuka niang a pual vek hialin ka hria akut te chu a phar kual vak vaka adu lo na kayan tum ni nge ya hria thei tur hian akut pani chu suin atang tung maya amonga tlo tu om ang main a eule zok thin bok voi khat ake ti chele vakin khuma chuan atlu zoi noka achat thlazui ngalani then ompa thi hi damlo kamen pui to te zinga ka hlau ber alani hialang kapa in heti hian asoya ran nung soi saksha taktele ran nung chunga ngil nei lo deuh te hi an thi don dar kara an ran nung soi sak om dan te ang chi in an om ve thina ti a adik viau po in ka hria athi nuwa tanga hun rei tak thleng hi chu kan ui pa po an in lam hoi zong hian zan reya abau tur thina an in bul naya awakal te hian tuma mu tur om si lo hian abeleu le tur thina kan ui chu vom tu an omem ni ti in ngai ven tura ka kal hian an in lam hoi zong in mei khup zulin aloding mu tura om fo thin thil mak tak zong ani ve in ka hria ngakuai kama ruang ok kan tlei rol chhuat tirvel khan lui kal hi kan pein aman po kan man ve thei em thina len khang za le ngakuai kam te hi nuam ka ti in ka hun ol nei hi chuan ka thul ngai meu lo kan leilet nei na in alo zir boka athang lok hi lui alo ni le zel bok nen voi khat chu kan veng nau pang ho luya cheng tura an kal hi an jinga nau pang ber chu tuin lenin an che suala
akal pui te hole ama aya upa te po ni ma se naupang te an la ni ve tho wangin chan tuma be chu soilo lau thong taka aw vak chungin an en thup ringota naupang ho awri lui bula fe hovin an lo hriat meu chuan an lo pil bo man der to ani naupang ho la chu an lau thongin an zo tlak lo hlom em mai box si a atlak na atang chuan kan rin zon tangot mai ani achet sual na lui hnaya om ke ni lelet nei ho chuan kan thei to kin kan zonga nassa taka chofak ma dar khatvel thleng kan zon hnu po chuan engma hmu kan la nei lo chofak tura trin darin chofak kham hnuwa zon chhun zom le mai tumin ma ni thlam omna thewa kan trin dar le ta a cho te kan fak zo chuan ka ngakwai lian thatak ngarul ke zili vel po zo taka ok thei tur chula in voinia po ruang kan la hmulo mai theya naktu ka zon le angai don tho wangin ngakwai chu kama en ngal arem dona ka keng tel ta ani kan thei to ka tlai thim don trep thlenga kan zon char hnu po chuan kan la hmu chuang lova in lama ho san phota atu ka midang te ne na zon chhun zom le tur chuan kan trin san le ta a midang te an ho hnu chuan ka ngakwai ken chu ka kam sok soka ka ho san ve ta ani atu ka chuan tuitla ruang zong turin kan thok chuak le ta a ma taka kalin ka ngakwai te en masak phot ka tuma ngakwai kam na li ka thlen chuan ngakwai kam na lai bial te chu alo nu de phuta adang chu alo fim vek thung ngaru le mo sumsi emo a ok ngei don ani hiti in ka hlim ru hle maya karil ruwa kan tuitla ruang zon turpo alang meu to lo midang an ron thlen ma a ka thil o chu thlama da man ngei ka du awangin man mo takin ngakwai ngul chu ka han pota ari deuh na lawangin ka pot chuak mai theilo ka om na te siam remin ka han pot le vaka karin lo deuh thil ka pot chuak ta ka wa han phu chiang te lul em ngaru le mo sumsi emo alo ni lo top mai naupang ruang kan zon lai kha alo ni a engtin nge alo o thei abeka tak chuan ngakwai chu alo in chhun tang vu maya amit la chu alo lemeng kur zui apuma pur em bok vaw kam lama chuan hnuk chuakin ngakwai te chu ka pot chuaka midang lo thlen ve ma chuan aruang chu changel na khu in ka lo veng ta ani makti takin midang hne na soidar kher lovin ma ni in ka hretareng maya midang in mak anti ve don mawangin ka ngakwaya ok ang po in ka soilova lui ka thlen hnuwa tuya lo lang mu angin ka in soi mai ani kapu zon te khu a voi khat chu in hlo turin ka kala an khuwa hi an taima vak lo nge ni na thok an chorna sa hle thin an nei wang bik po ani ka ring chi alo an khuwa hian in hlo na tur po atam thin hle reng ani chung ko hungpa ngai tak kho sa ve thei deuh te hne na hian an thing zai thiarin ka in hlo a an chung ku a ringot po tlangwal panga lai an oma wangin hlo fan la lovin an ma ni in thiar zok ta se sum tam tak an hlo ni mai tur ti in an that chia ka tiril ru hle thin khuwa atanga a hlat lem lo wangin langin thing zai chu ka thiar mai thina kar top alo ni chuan ha dam doya ti in zu ka in vele zau thin ka thing zai thiar na te tlangwal pakhat zu du ve deuh nen hian arukin kan in dun thina kar top lam tlai khat chu ama akalo ti thin dan ang bokin ka thing zai thiar na man chu a chan ve kala a ka thing zai thiar na te tlangwal nen chuan zu kan in dun le a tle makan kai deuh hnuwa cho ei turin ka ho sana ani po cho ei tura ho ve mai turin ka ti boka ina thatakin a ho ve mai done mokati na kalain ani ruilung puam chu thlan muala a local dai chuni in apa in tlaya kan inzui a hmu awangin a omna min ron zota ke chuan thatakin kan in thla khamole alo ho ve mayang ti in ka hnema apa chuan enga tinge zu ilo pek vele thin manzan po khan azurui abuya in o hlum te atuma muman lo phei ilang chuan aboral man nge yang lo pek mi lo turania ti in athin rim mel em mai kan in biak reng lai chuan kan nau pakhat hian thlan mual lampana akala hmu thu chu aron soi ve boka chutia thlan mual lampana akal an lo hmu thu ka hriat awang chuan ka ngai po a thalo chop chil ve ngal man mo takin light te kengin
apa nen chuan thlan mual lampan chuan kan kal tak ngala thlan mual kan thleng chu khua po athim to a omna om la chu hriat a har em mai le ngala kan pahnih chuan kan aw vak vaka min chhang tu an om lo are hian re tok tlok mai kan thlang lampanga mong kung chu voi le khata aron che vak vaka aw ri ruai in azom ngala kan torchlight kena kan han chun chu kan zon lai tlangwal nge chu alo ni a mong kung sang taka chuan hruin alo in khaya alo leng vak maya man mo taka chan chuak nge tuma kan be ngial po chuan chuti mai in mong kung chu lon ol sam ani bok lo nen aw ruai chungin min chan ru ati chula asir vela thingtang ro te chu akut vaina lama avai tliak rem ruma har sa ti takalonin a in khaina mun kala thlen ma da ichuan a ke leng vakin min chan ru ati chuai ra ya a chat thlazui ngalani kami hria chian deuh po ni ma se athi tur chal changvel chiang taka ka mu awangin ka thawa min mana ka hlauta em maya achil phuan atlana sa in ka kora te chuan min ron fara athi chiang nge ani ti po hai rual lovina hria thei a omna mun thleng ta chuang lo chuan ka chuk san le ta dai ani hruya in khai to kha engtin nge ala aw chu atheya engtin nge min chan ru ala ti thei thil mak tak chuni in ka hria in ol hlum tum reng an in khai to hnu a la tong chuak thei te le la aw chuak thei te hi ka voi khat hriat na ala ni hialang